le ka channel lo thlir thin du te chi bai le vek ule tun tu ma chuanin khe sang chi neu neu kha karon soi don lawa I tun la ya kan MZP te po ina an ron soi namdang nei lo tura in fuina te hial po an ron nei hi mana tanga ka ve to ani a mizong pheichhia te le namdang ti te po kha ka ron ziak to a ti chuanin tun tuma po karil ruwa ka ve kha ka ron soi po po mai don ni a ziak kha ka chiar don lawa ni e namdang nei hi kan han ti a I engpo ni se namdang nei chu a thalawa ni te ro nam tlem kan la ni a I keimah ni nam lian kan ni ve theinan le nam zaum kan ni theinan keimah ni le keimah ni nam kha kan in nei phot mai kha poimo kha ka han ti em mai a an chiamo an tha emo kan nam te nge nam khat nge in nei hi poimo a mizoram mizo chul chuak mizo na khat kan in nei hi apoimo em ka ti a chu ka ron soi du a ti chuanin namdang nei to te chu an lo nei to a an nei zo to a khang kha chu ka va soi don lawa an du a an mangaya an in le ya chung kwa an hlimani chuan a tha e ka ti mai khang kha chu an nei to te kha chu nei to lo ni ro se ma se ala nei lo te hi chuanin namdang nei ve itum lawang u ti kha I karon cha lum du che u a chan chu meichhia in namdang kan va nei kha chuanin kan fa te kha engti kong ma in mi zo kha an ni theilawani mi patnam zok an trom tla tawang khan mo chu wangin vai mo sa pe mo eng mi po rik po lo ni ro se khatiang ang chi kan va nei shim ang chi kha chuanin meichhia chuan kan fa te kha mi zo kan ni tir thei to lo ani mo mi zo hming khwa enga ang ma ila mi zo an ni to lo ani chu wang chuanin namdang kha enge nei kha I em lawang u ka ti a chu ti rual chuan kan mi pa te ka cha du bok em che u chu nupui te in han neya eng ni bik lem lo tak ve khan nupui in han nei ve ta lema fel takin tha takin ngai in ngai zonga in han neya fa te in han neya khatianga khan rui lo lama vatlan ta mai nupui fanau te po en kol hlei thei lo nu ina afa te ngei hlau sia za po don lawa in lo trok ngai te chok me va zor lop ngai te nau po chung teng khatiang kha ka mu tam mai ni mo khang tiang te ka ngai twa chuanin kan mi zo mi pa te kha enge mo kong zong tak chuanin nei tlak lo kha in lo tam ve mai bok sia khang kha kan film khur tlan apoin mo ani mei chia te ka mei chiat pui te ringot kha ka vadem hlei thei lo ani chu ka va thlir zo chuan mo chan chu kan mi pa te khanin nupui fanau te ta na thlamuan pui om in ni miao si lo kha chuanin mei chia chuan thil kan ngai tua fam ki mani ka fa lo sei lian se eng ang hi nia lo sei le nang le kha te thiam ve se nakina nuam sa deuh zokin min la siam ve anga ti te kan ngai tua khatiang tura tan khanin pa in din hun in tlin si lo kha chuan ti mayang nu in kha tho kan nei bok si lo chuan mo khatiang kha in tlin miao si lo kha chuanin mei che tam tak chuanin namdang te nge tle masum le pai lo nei deuh zok le khatiang kan fa te min en kol pui thei tur ang chi kha chu an lo mel mai thin ve boka khang kha va in tem hlei thei chi apo kha ni lawa kan mi pa te nin en fian na tur tam tak kha in lo nei ve atina ani chu in tong kam tam taka chuanin mi pa ala no pang te po in nupui fanau en kol thei lo ni kha chu in du lo pan mai ni mo ka shalu tu khang kha chu in du mia lo in ti pa ve tang mai ni khatiang ponga khan ama ero chu atak tak rama lo thena khanin chung kwa in han en kola nupui fanau te in han nei chang chia to nu chuan lo hau tak to ani mo khata khanin tam tak te phei chu ril ru be dongin in hlo chuang chun daily in lo in hlo chuang chun te po zumana manga chung ko ti buaina na mang mai nupui fanau te thamuang taka
i om tura thamuan tu ni aya ti thabar tu le ti she om tu kha in tam em mai ni mo i khatiang te kha chu engtin nge in meichia te hianin i lungdam taka kan thanang cheunga thamwa taka kan nei nga mang cheu ti kha ka zot le cheu a chu lo in mai tua bok ula ka du ani i ti chuanin o kan meichia ka meichia pui te po i tunlai anga chuan ni din hun te a har sa a state in to de lo ve tak kan lo ni ve bok si nen eizon na te po a harani ti ro u ka she thiam lut tuk cheu a chan chu nom sakna hindu ve ani i fa ka lo nei anga re thei har salut tuk lava ka fa ka siam thei nan ti in o namdang te po in pom lop thin ani a then chuanin va nei ngam chi a si lava namdang du dewa in khap te po in omani min shil thin ani ka sha o adik reng mai ni ngai tua na kha mai ro chu ka ti ve kala tran ve tlat na chu hei hi ani i eng ang mi po lo ni ro se i kan nam fa nge kha mizo me chia ten kan pom chuan christian kan ni pathian mal som na po kan dong don ani i huai sen na te tumru na te ne na i kan nam mi nge kan mizo pui nge fa kan shin khan o i pathian rong pol na chi khatani ite mai te angmo a chan chu o kan fa te zakin kan siam thin ani namdang fa an lo ni chuan mizo tong po thiam vek ma se an pa te namdang an ni tat si kha chuan kan fa te nun kha a kon fi thei lo iti mayang ma ni rin tok na te ngam pataka ke ma ni namzinga a han len vel te kha an tan khan a har sa em to mai ni mo i chuwang chuanin i ke ma ni mizo fa te nge ti mayang kan lo pom chuan re theile har sat chang ni te chu om ma sela kan fa te kha an thamuang ani mizo dik tak kani ti an in hriat na khan an ma ni in rin tok na kha kan tu tel hal ani te kha ka han soi du ke ma khera hi chuan ni namdang nei hi englai ma in i ka support ngai lava ka support ngai don bok lova ama i ro chu mi in mei che tam tak te hei enge soitop mai la nun tleu to te iti mayang kan mi zo mi pa te na an lo nui zat ve khang lan to bok si ang chi te i an tum tok ang chi chu eng ma ni pi lo te an lo ni to thina khatiang ang chi te kha chuanin an nom sakna ta na nam dang an lo va pom mai ang chi te kha i ka vadem lo ani iti mayang ka khongai ve thina ni khatiang te kha mo i chuwang chuanin tlema an lo nom sak zawk deuh na tur le yai lo tu hnam dang an lo va nei thin te kha i a kong le lama chuan ka lawm pui ang reng zawk i ti te ang i khatiang kha ani ve tho boka heng hi kan NGO lian te po in ni han do thin ma se an hanin thla zal le bo zui na khau zawk ang chi kha i an nei lo thin po hi a le lam zawng chang ka hre thiam lut tuk ani mo a chan chu en ti nan mi zo nge he pa hi nei ro lo vati ringo dila mi pa fel a lo ni si lo a chung kwa a lo en pol thei si lo chuan kha nu re thei na kha mo kan va solve sak thei lo mo i enge ei tur a fa te a fa nau te nen ei tur kha i an ei tur le an zir na tur zong kha a kuma kwa in kan va tum sak thei ani chuan bok si lo kha chuan kha dan khau tak mai kha o kalpui kha a thei chia lo na lai kha om ve bok si kan NGO te khatiang ang tam pum hal na kong ang chi te po an han kalpui thin tak na nat taka an kalpui lo thin te po he ka hre thiam em ani kei chuan chan chu an thlir na ang hi kha i ka va thlir thiam ve phak tho ani chu mo chan chu mi chung kwa an re theia an har sa i kha lo e ula lo in ro u ti emo hei in fa te thom to le na tur an sikul kal na tur ti kha thatin kan pe thei ani bok si lo kha chuan mi zo nge nei ro
inga tinge inei lo pati lui tlat thei po kha ani lo na lai kha lo om ve thin ani chumo ni e mi tam tak kan mi zo mi pa te nei don se an tum tok chu engma ni lo tong thu chelawa engma lo te mayang o engma lo ni ve bok si ang chi te an lo ni nai kara nam dang thazok te nuam satak le an chung te hial thenga an enkol pui thei tu pasalan lo mu te kha chu akong le lang zong tak chuan ka valom pui ani ma i ro chu kan soi to ang khan an fa te kha chu mi zo an ni lawa ang point mi zo rama mi zo zinga tal se lian ma se an pa te nam dang ani ti na kha nge ta an chung re la khan a in tu a an nun kha mi zo nun ke ma ni mi zo nun dan dik taka vanun du po ni in vanung thin ma sela e ta an chung ri la khan nge dai dang tu enge mo thil nuam lo kha a in tu reng to thin ani chu mi in pa chu nam dang te an lo ti chang te po lo oma khatianga khan kan fa te kha nun nuam lo takin kan siam the ani chu mo khalai tak kha pui ka ti na lai ani a chan chu nu pui pasal kanin nei chan chu pathianin fanau te neya tha te neya khatianga in kop rem dura nu pa asiam kan ni miao si awang khanin o kan fane na tur khan nam dang nge kan dua mizo ka fa khan nam dang ni turin nge ka dua mizo ka tiang zo na te kha kanin zo ve mol mol te po apoi mo ni e ale la ma chuan nam lian tak te chu lo ni ta ila le rampung khat ang te reng ruang te chu lo ni ve ta ang ta ila lo vani tama ila apoi lo ve te po ti theyanga lo in tha pol nol nol po ni ila apoi lo ve te po ati theyanga ma se he kan sha thawang in mizoram chu enge ram lian tak kan la ni ve lo rampung khat po kan la ni lo state mai kan la ni chu wang chuan nam hum hal ngai IPL o ILP pek ngai khopa nam la hum hal ngai nam te nau ang chau kan la ni chu mo nam dang te min tlot po don po in vai te po in ILP an le thin hi mo an lak thin hi ngatiang permit ngai kha khatiang manga ve ngai kha kan la ni chau ani chu mo chu wang chuanin me ni nu le pa te tu na ril rupui tling mang thiam to te ho hi chuanin ngun takin han in ngai tua chin ma ula nam lian kan la ni lo na te than nem nga ya ke ma ni mi zo nge kha kan pom lui tlat chuan etinan akong le lama pasali lo thlang fu lo pala alo swal ta via we mo alo fel lo ta via we mo ani anga kha chuanin ni ele lama chuanin kadem hau lo cheu a khatiang te kha chu han in then lop lop na te po atam to khop maya chu wang chuanin du thloi pa thloi po kan tam em em to mai ni mo kan zorama hian kan state sim ngai to in heng hi enge a chan kan ti chuan ni e ni china ka soyang khanin o kan mi pa te tam takin in zir big box si lawa khalai tak te kha asiam rem hi a har khop maya in poni se nu pa hei nam dang te ang deuh hian vai ho ang deuh hian nu pui atan nu pui pasala ta na in pom to chu in then thiang to lo ti ang bur chi te kha dan te kha kan nei lem lawa kan in nei zung zunga ol sam tak takin kan in then le zung zunga khang ang chi te kha enge pasal zong le turin mizo lo nei to asim to kha chuanin pasal zong le turin mizo bok kha chu atum to kha lo san wang bok si lo kha chuanin nge abei sei ngam to lo itim mai ang o chu abei sei ngam to lova nam dang te khan lo vani lop lop ta thina ni nam dang le ya tu thoyan tam em em ani mo le kha kan soyang khan nun lo tleu to te mizo mi pa te na an lo vanui zat to laklo an lo ten lung ten ve to laklo ang chi khatiang te khan nam dang le ya an tam mai ni nam dang chuan in khang kha
an va en danglam ve chuang lo ite mai yang he sap ho te phei chuanin nu thawi an ni emo kum upa an ni emo fa zat po lo nei ro se an du chu an du ani mai khang khan akar ve lo mo adang ve lo ite mai yang an nu thawi na te an fanga na te hi khang khan hi adang ve lo ani chu mo an nei tu na kha hi khang ang kha ale lam chong pong tak chuanin an nun hi aro puyang reng ka ti a mizo te chuan nu thawi te kan ia ya pa thawi te kan ia ya hi tu thau si nei ngam chia si lo velin kan in kha pa kan in ti enge mokwal velan thawi nei voi khat langwal ve mana nu thawi nei ti te voi khat nu la ve mana pa thawi fa nei to nei ti te khatyang te kha kan tong tu ta na ni bo i khang khat nam pui kan ti zok te hian an ti ve ngai lo an du chu an du ani mai an fa te le an nu thawi ni na khan eng ma an ma ni a mai na nei ni lo an va du to a an va mangai to kha chu an du ani top mai a i khatyang nun te kha kan nei ve a i kan ril ru kan ti zo ve te po hi anga yang ren ka ti khop mai a i ti chuan i kan soi to ang khan mi zo te chu a le lama chuan ni e kan mi patam tak te rui lo du tak tak mo in ma tho chhuat nei lem bok si lo chung te tho chhuat ringa in pen par kwala vak ka dam doi rui thei te zu te du lo va ti kwal mai mai ang chi kha in tam nu tu ka chu wang chuan kan mei chia tam tak nam dang nei du bok si lo mi zo han nei no na an tum tok ang chi khatyang the mai chi chung te chom nom mai chi mo an future bright lo ve tak tak khai ti ma yang khatyang ang te nei ai kha chuan ti a leng senior lula senior kan ti ang chi po kan nga to em hi em sha anga mo hi chu wang chuang kan mi pa te po kha uluk takin lo in et via ula in ho sale lu ni lo emo tho chuang yal het in nei lo ani emo lek phei chuan in nun tal khan zir ro se mangai na nga ro in mei chia te min mangai ula nupuya ta na min nei to ani phei chuanin in kovat la kan ni to a nangma ni awanga thlamuanga thlabar thin kan ni ti kha in poma ati thabar tu ni lawa ati thlamuang tu ni tur zokin lo in siam rem te o kan pa te kha ti kha ka cha du mol che u a ti chuanin ni e keini ram ang state mai kan la ni na izom na te chu awanga lom harasa alom ama e ro chu khang anga khan mi pa ten kan pathian thu in asoi angin me chelu chu mi pa ati a mi palu chu krista ati a i chu in lu tur in von dik tlat atang kha chuan in nu pui fanau te i siam rem sak thei tu cheu i iti mayang in tho thei bak po a i ngei lava in nu pui fanau te en kol pui thei tu cheu pathian kha in von tlata in rin tlat chuan re thei na le harasat na chuan a nge a hne ring don lo cheu he ta aron le thal hun a om dona din hun ngai renga khan in ding don lo reng ani bo chu i lo in ti pau khau ve ula in tum lo ti ru ula in du taka in nei to in nu pui fanau te khan tan khan i mi pa thamwan pui om pa thamwan pui om ni khalo tum ro ka ti cheu ani engma ni lo na kalaya rui thlering mai bok nu pui fanau te chhuak reng mai bok khatyang mi kha in tam em mai ni khatyang nei reng ai kha chuan mei chetam tak tan chuan ka fa te hi tiang zu rui reng drugs rui reng kara seilen tir ai chuan ka in kan puyanga i eng tin emo ka en kol seilian ve thei mayang ti ris la a then tamai te po an omani khatyang te kha an tem om ka ti reng lovani in then chu a tha ka ti lo ka number 1 ani hau lo ma se i lo thei lo na thil khatyanga kan mi pa te in nun miao si kha chuan tu in nge tuat taka pom hliau reng chu mo i chu wang chuanin i puitling takin kan mi pa te khan in mei chia te nei tlak turin in ril ru lo in siam ula lo in ti pau khau ula re thei ma ila har sama ila kan nu pui fanau te thamwan turin
keima lo chu an om lo ti kha in din na lo ni sela in du chan kha lo ni bok sela kha lo mang lo vuan ro u ti kha ka cha mul du che u ani a shan pa in kan mi pa te nei i om tak kha om seng sung ta ula chuanin mizo mei chia hian nam dang kan ka than thal ka ring lo mo kan tonga du to ka ti pui thei te harasat le mang an na kan soi pui nok thei te khat yang ang chi po ni lem lo nam dang va nei kha an thin lung tak hianin nuam tin te bin an om ka ring lo thin ani chumo ka zungai twa ke ma ngai twa na ngai maya chuan chu wang chuanin ama ero chu en tir nan enge achia ro than do na chuanin te mayang thang ve don thota ang ta ila ni khatyang ang kan mi pa te chung kwa chom zo hlei lo en pul zo hlei lo nu pui fanau te ti thabar reng nei le thin ai kha chuan nam dang fel si min da nuam sa thei tur zo kha chu va than mai kha a om ve tho ka ti ani chu thulai la takin chu karon soi ve mola thatnem ka ngai thin si lam nam ni su kan ti ang te tiang lampang hi chu ka tui na hi an ve bok si a keima hian chu wang chuanin kan mizo mei chia te po ni eng po ni se nang ni po in pathian rin chanin in nam pui te pom ngam ro u ti kha ka cha do che u pa an fel lo po in ka soi le pek thinang pa an fel lo zo po le nu mo phur na kha asanga nu ina pathian i von dik tlata dik na kong i zo tlata i fa te kha kong dika i suai lui tlat chuan i hlo cham don lovani ti kha ka tiam ngam che u ani mo in hlo cham don chuang lo i pasal chu i control thei lo ni po in a ruin lo rui se a poi lo mo khatiang kha kan hriat a poi mo tak meu ani ole ka soi se le ta viau mai si tu na tan chuan du tok le ri phot mai la kanin mu le pa chu lo hrisel ula lo dam ula lo in en kol thale vek phot ro o bye ri le phot mai ule